Clear tu le ngai thatu te in zawai in chi bai le vekule tunruma chuan US President Luhin alien chungchang le Area 51 chungchang aron sei chua hi kan bi chiang donanga tuna hian news website sang-sangin athu soi hi an highlight na sa a khovelin anga event book ani Barack Obama hi kan share cheu angin US President hlui ania ani hian US a thil thleng tam tak le thuruk tam tak po asiat nge ambe se ombok ani ichuan tunhnaya Barack Obama an alien chungchang aron sei chuak ta a hei hi atak nge lem khovelin anga evena news sang-sangin an report dan chuan Barack Obama an alien hi atak nge yani thu aron sei chuak niin antar lang ani. Are aliens real? They're real, but I haven't seen them, and they're not being kept in what is it? Area 51. Area 51. There's no underground facility, unless there's this enormous conspiracy, and they hid it from the President of the United States. What was the first question you wanted answered when you became president? Where are the aliens? Where are the aliens? Alien hi abik takin khovel pum ngai ven hlo ania khovel ram sarkar zong ten alien chungchang ani to chuan an beng averin ngai ven a hlo thin hle ani ti chuan Barack Obama an tunhai dewa UFO chungchang le UAP chungchang hi mitam takin an ngai ven chho tak em awangin thilni na dik tak aron sei chuak ta ni US President Louis Barack Obama hian extraterrestrial life kan ti khovel pon lama cheng hil nung te chu abik takin alien te hi atak nge yan ni ti aron sei chuak ta a amaro chu khoi hmuna tak nge anom ti ero a soi thei mai bik lo ani interview tunhnai in riniliam ta an nei ta ka khan Obama chuan YouTuber Brian Tyler Cowena zona achanga alien te hi an nge ti he interview na hian a sei chuak ani amaro chu Obama hian alien te hi atak nge in omma sela conspiracy theories Area 51 chungchang ero hi chu til dik tok lo ni yin a soya helai mun hi kan hriat theuh angin Nevada omania US Air Force Base thuruk ni in an soi thin ani Obama chuan ting hian soi chun sumin alien te hi atak nge nia ni masela kalam mulova tin Area 51 a hian alien hi pakhat ma anda lo tin a soilem boka rindan sang Area 51 bi ka hian mitam takin an neya kumtam taklem ta chang to khan Area 51 a hian thil engmoni tak thuruk aw man ringa alien UFO aniemo tin thil dang tam tak sarkarin khol tha le changkang tak tak te po a thuruk an ring bok china amaro chu hetianga Obama an Area 51 chungchang ron soi hian mitam tak a thong khop mai Obama chuan lei hnuai lama hian underground facility ti chu aum lo ni na soya conspiracy theories rindan ni main atarlanga alo tak tak ani point US President shiat lo turin ashanin an siamani ang tiyin asai chuak bok ani toy te in Area 51 hi a chungchang tlemazong hantar lang le taila kan soi to angin hunrei taklem ta changkhan alien tenen in thunzom na nget tak nei anga ngai na om china tin chu mai chulani lovin UFO nen pon amaro chu US sarkarin kumsang hi som pathum ma jong kha chuan base om nge ti hi nem nge na an nei ngai lo ani an soi dan chuan helai mun hi advanced military aircraft thona thatak tak mai changkang tak tak an siam chuan a hmun le an enchin na hmun ni in an lo sei to thin ani hetianga US President Louis Obama an UAP le UFO chungchang aron sei chu tak nuwa mitam tak an ron tui chau tak em awang hian Pentagon lampon All Domain Anomaly Resolution Office AARO2 tuna hian UAP an hmun a hmun te zir chiang tur le chui chiang turin thupek an chua to boka ten Congress lampoin he dan hi an pas to boka sarkar chu heng thil thlen na hmun sang te hi endik na le chui chian na nei turin an hriat tir zui bok ani
alien chungchang hian soile taila an nge ti hi finfiana nge tak mai tun thleng hian ala thei lova tin scientist chuan tuna hian khovel pon mun sang te chu scanning nein an nge ti finfiana mu chuan tum to ani amaro chu tu nai deuh khan scientist chuan til hmul chhuah thar an nei tho boka mitam tak project pakhata anin nam hnoina he project hianin atumber chu alien intelligence zon chua ani project hi ming chu SETI at home ania kumsang ha zakwa somkwa pakwa khan din ani ti chuan he project a hian mi tam tak volunteers khovel pumhuap ang zong pon an oma an tumber chu radio signal danglam tak mai mu chua ania he until zon mun puiber hi Arecibo Observatory Puerto Rico ani radio telescope lian tak mai chu kumsang hi somni khan a chepal hlau maya cable failure wangin tin he project hi anhuwa po ti top zui nga lania amaro chu tual chunga scientist engbuza te chuan signal hi billion som pani chuangan mu chuak to ani researcher te chuan tuna hian heng signal te hi endigna le azir chian na nei chomek zela somni pakhat nuwa hian signal tam tak zinga hian za chu pom thei ani thuan tar langa ti chuan tuna hian China Fast Radio Telescope mangin hang signal te hi zirchian nan kalpuile mek bok ani ole khakha US President hlui Barack Obama alien chungchanga angai dan aron soi chu chuni ta soitang khan atak nge niin asoya nimasela Area 51 mitam takin thilmak thlen na hmun le thil tam tak thuruk in phum na hmun nia kan ngai chinero chu conspiracy theory sangin soi thunga kan ngai anga alo tak tak ani chuan US President Shiat Puina Telovin thil arukin anti aniang tin rindan le ngai dan nei bok ania maro chu he hi ama ngai dan hi atak tak aniem do ta soyem ti ero chu kan soi thei lo thungani ole hemi chungcha hian engi ngai be dan le alien te hi anom tak tak iring vem ani lo vek point UFO thok lai lo mu ve to em comment section lama mi lo share tir ve don nia to tumatan chuan khati zong khani e